The Wicked Wizard. Man lai hian ram hlataka ram ro pui tak pakhat a awma chuta an lalpa chu lover leaf ani a ram chhuah hi a nuam ti zawng tak mai ani a ram chhuak hian a hun tam ber hi a hmang a ti na a pawh ram chhuah lam lo chu soi tu reng reng a hre lo a sipei rual nen hian ram chhuak in an kal le te thina nupui hmel thadeuh mai ania a hming chu frivola ani lalnu chuan mi te som khoma ei khom dar te lamna a siama inti limna chi hrang hrang siam te hi anuam ti zong ani a thildang reng reng angai sak theilo a hun zong zong chu inti lim nan a mang zo ti thei deuh thaw ani a thom nu hrang hrang anei tewa a engber chunge a in me ang ti in a thom nu hak chin kwalvel nan po chon hun a he le thin eng tin nge in ti limna a siamanga eng huna nge ni ang chuta chuan eng kor nge a hak anga eng in cheina dang lam le moi nge a in thuam nan a man ang ti reng reng in a poi thina chutianga lal ber le lal nu an tuina zonga an kalzel awang chuan rom ro rel na po an khoi man tak tak lova an mi pui khwa le tuite po an ngai sak man heklo ani ang anga kalzel mei turin an da ani lalnu frivola chu a mel thel tianga ama point tha a in ti thlot a ama aya tha an om a phal heklo van nei na chuan a phasela nakina chuan fanu mel thadeuh mai a hring ta a chu a fanu chu rose kung mum par tir ang mai du om le mo hi ani rawa lalnu le lalpa chu an fanu du om tak chuan atilim em a minga rosaline an phua a naw ming phua nia roi ro pui an the ni chuan lal le lalnu lal fanu le lal fa pa tam tak khovel mun hrang hrang mi an soma chung da chu an local thale meya mitin mei chuan tiang taka naw sen mel tha hi kan hmungai lo ti thu in an soi china tha an ti thu chu an soi supa naw ming sak roi che chin to nu thleng chuan mi te soi alni ta cheu ani anu chuan a fanu mel that thu an soi chu atira chuan aloma ahlim hle a ma se an soi rei pe em awang chuan aninga atopa phei chuan ama fanu ngei chu athik tatlat meya ama ai mel tha zoka an thlan me hi a phal lo ani chu thik na chuan anu chu atuam hne ta hle meya afanu chu in chunga pom ti lovin concrete in bang cha tak hwal chunga lal in atanga hladeu taka ada ta ani en kol tur chuan mitel le bengong nu hi ada a chu hon veng tu atan chuan palo om mel tak mei hi adin tir boka mi te chuan khoya nge naute kha ti an so chuan la se siam sol ani awangin a mela tha a ma se la si vek chuan chedewa siam le atum awangin athuk ru ani ti asoi mea chuwang chuan ram hlataka athona chutia ati chuan a him don ani ti in asoi mea chuwang chuan lelpa nge po chuan afo nom na chu a hretabik lo ani afin thilti awang le mel that na lama ama han nei pha an om taw lo awang chuan lalnu chu a hlim hle a inti hlimna siam lama chuan ama ang bok khan atul le ta a hlim hlop siam reng reng in a hun amang le ta ani kum eng mazat alo ral hnu chuan rosaline po chu nala alo ni ve ta a mela chu aron tha chho em maya thlabial ang me mel du om ani a om na chu huan zau tak hian a hwala chu huana chuan sawa te leimol rang te leite an ron tla sep thina rosaline chuan huana chuan sain alam vela chung nung cha te chu abimol mol a an lim theile thin vekhat chu lel fa pa mel tha le hoi sen do mei narcissus anti chu lelnu frivola chuan akum tin lam kut pui bo saya chuan asom ve a chu kut puya lo tel zong zong chuan lel fa pa chu tha anti in an ngai sang veka lel fa pa chuan la mup
chu aning deuh aniang wana avakala lal in le avel chu afangkwala wana te akal kwala chutia akal lai chuan zai rimoi tak mai hi a hria a o chu moi ati hle ani chu hla chuan nungcha fakna le kom hlimna lam akok nge a chu vele lel fapa chuan akhwa wang chuam kha ashe chuak thuta chu akhwa wang chuam chu melissa ani a lel fapa chuan chu omoi tak me chu khoi atanga lo chuak nge nia tu nge zai ti chui chuak turin ange na melissa chuan o chu achuya hung chu nga lutin roslin chu apamuta a adu omna le mel thatna chuan alo zem ngal chata chu aya thazo lel fapa ta na nupui tur dang om thein a shetalova lel fapa nupui atan adu ngal em mei ani melissa chu huan atang chuan aron chuak a lel fapa hne na chuan athil mu dan zong zong te anupui atana ai sak thut te lel fanu ko har tak chanchin te chu ashil taveka narcissus chuan chu lel fanu chu mu tir turin angena ani chuan doi zungbun ape a he zungbun hi bun la mu theilo ini meyanga chu wang chuan veng tu mo lovin hung chunga chuan ilu thei don ani ti chuan chu nula hne na chuan iwa in soi don ani ma se mu manga mu thei chawin ani ka siam thei cheni ati a ti chuan lel fanu chu amumanga ni tin amu tir thin a ni tin meya amumanga tlangwal ngai lira amu ta ka chuan alo vei chho ta hle meya amel that le hoi hom box si awang chuan mumang mei nilo atak taka mu achak hle a narcissus chuan ahun taka mu atum tlata angak ri ani rosalind in mangai tak taka a mangai nu a narcissus chuan chu ama a ava in lan tange nge a chuta chu mumang mei nilova atak nge ya mu chuan lel fanu chu athidang lo chau ani alom em a lim takin anin cheya narcissus chuan o lel fanu du om lel fapa narcissus kania ramna taka lal thut thleng lwa tu tur kania hetianga nula du om em mei mani chawa da shan ini hi makat em ani ati a roslin chuan ama fakna emo ngai ventu emo hi atong ngai lova tu na chuan aril ru athol tana achan chin zong zong anu in athik awanga khungbo dei dan ta chu asoi ta vek a lel fapa chuan anema ni tin tlo atiam poka tu na chuan rorsini nun kong khohar le ngui tak thin chu limna in akhat eng ta a zanria lel fapa ne na in mu hun ngak lel chuan a boy hle ta zok thin ani engkim tlong taka kalzel anga a om lai chuan an pani ka ra chuan thil dang aron thlazep ta doi thiam gurmidan kumza lai aswal wanga tuifin riat hnuaya tan tir chu atan hun bi azo chia aron chuaka chu chuan a huana rosalin I thu chu aron hulo meya a mer thana chuan azial a der meya akebula a han thing thia mishing nilovin milim siam thiamin du to ka tha an siam chop hi ang berin a hringe nge a rosani I ron thang har chuan adu tak mumanga amu ang nilo mel lo om tak me ama a loading reng chu aron phut a ate tuara lawin atlan chia a ina lutin a inkhar khuma chung lama kongka akal tamaka chuan khongai taka kongka ron honga ron chuak turin ange na dot yampa chuan adu em zate ashila a mangai thu shil adu a angen ngoi ya roslin chuan kongka ahong du mi alova chu wang chuan athin rim a ril ru na takin akal sona koron kirle ang atinga ta ti chuan roslini tana hun du om lo chu alo intran ta ani chu pa chu ni tin alo kal thina in nei aron rot zia boka chutiang thil thleng chu roslini chuan narcissus laka chuan athup lata ashil chuan anin kara eng thil thalo tak emo athlen alawa shi om ti tak in athup renga se atopa chuan azep thei telova engkim ashil ta a narcissus chuan chutiang thil om ti ashia chuan mak atilhe meya chu doi thiama chu hmu'a engkim chin fel nga lo atum ta a doi thiama om lai nge chuan narcissus chu arongkal lui tangat a chutia alokal ahmu chuan gurmidan
chu atira chuan athin rim hle a anula chu puitu chu amel ma ngala nang milak tlak lo pa doile thil danga te mi chau elo kabial nu min ron chu pui ngam emni ati khura narcissus chuan onem te hian idu hle ani ang chu ti karinge ma se adu ve che emti kha apoi mo zok lo mo ama chungchang chu ama thu ani a adu thlanna alal ber tur ani ang chuta chuan nang le ke yan ti lui athiang lo ati a an in nial tapapa eng emo chen an in nial nuwa po engma umzia anei thei chuang lo doi thia ma chu achapo em awang in lelfonu pasal tlak chun ani ti in atang tlata rosaline la chuan chu pa chu alau em ema apasal ni tur anga han ngei to chin mei po chuan achim oi ani ber mei ma se tu ve ma chu abe chuang lova angoi ranga khwawang an tu soilo ngai thla ve reng tu mu thei si lova lo chuan in rol tulin an sia a ani chuan gurmidan swazia po an thachiang hle ani ama a an ron dinga rosaline hian narcissus adu zia po mureng anilom ni ani panilaka hian engthil poi emo i thlen ve chuan kumsang khatan ina kan khung ang che dar thlang mum chunga itang nge ang chuwang chuan kalbo deila ron in lan to lola itan athazok ang ati a gormidan hian he khwawang thil ti theina hi alotem to a ngoi renga chu mun chu chwa san mi athaber ang ti po ashemi ma se ruzin mer that na chuan azim a to a adu mmc chuwang chuan lalpa lover leaf le lalnu frivola tenena kala an fanu chu nupui a nei dil atum da thowa lal ina akala thil omzia zong chu asoi ta veka lal lover leaf chuan afanu chu adama lal fanu fivala ithik tu chia in anda bo aveng tu in arukin aveng tlat ani ti asia chuan mak ati hle meya chung thuruk zong chu akhon bol upate zong shiata puan aloni ta si a anupui sual na chu la highland aloni tameya lalpa chuang grumidan chu anhena afanu ran shwai tur chuan ati a ani chuan sakai khoi chu atira rosaline chu chable chilin sakai chuan anhena aron phur thlengta a chu munami zong chuan rosaline mel that chung chuang zia te chu an sei huai oya aron hole tak awang chuan an lom em boka ma se lalnu frivola ero chu ahlim ve haulo ariru chuan ka kom ngei tak lalfa pa alo kom thin awang hian ashem nana gurmidan pasala anei ngei ro se ati ati chuan rosaline chu khumpin dana lama ashwai ngala email chu atha chiang alom tu ma soi boy phak lo khopa mel tha khuvela nula mel thaber ini chiang ati a rosaline chuan athil han soidan chu mak ati hle a anu chuan ngai nat na emo du na emo bo alantir heklo lungtum biak in abia hi ani rungata lalnu chuan apasal hne na chuan gurmidan adil na chu hlotin tir arot vaka lalpa chuan arem dilo hle a ma se anor chiam awang chuan gurmidan le lalfanu chu in nei turin an titlu tange nge a katia khungshana huan atang a rosaline bo tawdei awang kha narcissus le melissa te chuan makan ti hle a gurmidan chuan engkong emo mangin na athok ani angti anring meya te chuan lal in lama an vakal ve ta ngala an bathlen chuan in nei bo se na nei in an lo boi murmura an pani chuan mu theilovin an in siama rosaline an khung na pindana chuan an lu dru a rosaline ma a chuan lalnu frivola chu alo dinga damdoi hi alo kenga lalnu chuan rosaline he na gurmidan chu inei du lo ani chuan hei hi in la ithi anga ani mei inei emo ithi emo eng zok po chu katan chuan athashim shim kalom na tur ani ve e alo ti a rosaline chuan a ken chu ala a he thila hian tu thlan na tur thazok nia ka hria chu thi de mei hi ani a ati a matur chu in atuma chuti lai tak chuan lelfapa chu ama a aron dinga atur ken chu a in ma in aron po thlak saka chu thil lo thleng chu achop
le chil em awang in lel nu ber po chu aham hei hle a chuta a o to pa ring in a awa gurmidan isawa khoi hi ron hum him ta che ati chema ma se khowang melisa chuan an ni chu alo man fel der to a pindana ron ru chia chuan melisa chuan amana kum sang khatang tura dat thalang mum chunga akhung ta deya marbur mum chunga chuan chep takin atang ta ani chu marbur mum chu lel in pindan zau chhuara an da nge nge a lel fanur zin le lel fapa narcissus chu an thowa ya lel fanu frivola chuan melissa chu a hlau em em a atlan bo ta deya lel fanu le lel fapa ta chu ropui takin in nei na an bo se saka anin nei ta lel pa le melissa te chuan Rosaline le Narcissus te chu malan soma gurmidan ero kha chu marble chunga atang tlata no pang sual le har in chu marble chu an chu ke hlo ani lo chuan kum sang kha chuang chutiang chuan atang do na ni ato ta